voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Joseph Zaihmingthanga Nangmah ini ti hla sakha gitara Perhdan kan zir ho leng hela hi kepo hi first fret a karon vuadona chuan A in kan lang original nen karon play milna chuan kepo nei lo tan pon A top hian kan lo zaipui thei ve tin ani chu A in kan langa asanga D atiama E minor a hian F sharp minor C sharp minor chuan a instrument vel an play na khanin B minor kan hmang telanga chuan 7 chord ti pakhat kan hmang telanga chu A major 7 kuzung chalin third string first fret kuzung la in second fret a khan fourth string kuzung u in second fret a ve khan second string fifth string atang kan strum thlang chuan E sus4 kan hmang telang A kan meta step khat cheu khan upla chung lampanga khan chung berchang strum thlanga kha E sus4 a chorus ludona kan hmang zewang hela po hian strum dan chi khat kan nei lenga chu tiang kan strum leang bul changa top thleng na kol leang down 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 up kha voi chord khata voi khat zel kalang A major 7 a down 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 up down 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 up achena chuan down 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 up kha chord khata voi ni kal chang te po nei khami kha chu a hlan nen karon play milna in lo en meidon nia down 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 up ti kha kan zom char chuan kepo hi first fret a karon vuadona A in karon ladon thowa chuan a hlamilin karon play anga uluk ni lo ngai thlale cheu don nia